kum sang kha ko somnga parukhan Defiance Ohio a chuan chung ko nu ber Evelyn le fa somle a pasal zungul vei keli te chon chenga an chung ko summa mon na te alo pui ve theinan a hun laia nu ho thil ti war tak in ti siak na chuan a tel thina jingle writing in ti siak na chuan a tam theng peratela a thiam hle bok ma se hne na chan na chan tak jok chu ati ram na jok ani in ti siak na pakhata po fa te ming sang mangina kontesa chu chuan chak theina chan that taka siam sakani kili chu factory pakhata mechanic na toka ma se a hlo a that vak lo ba ka zulena na mang na sa theile a ni kha chu an chung ko chuan chanchin thalo takan tonga anin nei tu fanu in pasala ne wangin anin chu dan manga chu sak le tan ni a karthum chau hunan neya kili chuan a fa te chu mangang lo turin a hrila a chan chu Evelyn chuan engam mot takangai to chho mai thin wangani vanei thak takin chin feldang kong aloin honga Evelyn jingle writing tam taka zia zinga pakhat chuan dollar sanga adonga an chung ko chuan chu vanei na chun loma an thenom te polom pui turin an lokala ma se keli in nupuisma takanei chu avanei hle ti thu adon chuan atilom haulo annu pa chuan an poisa don chuan in sakna turin lon an la a Evelyn chuan paper chu sign adu a annu pa sign ve chu thei tho wangin ma se thil tul berani chuang lova keli chau chuan a sign a chung ko eibel thok chuak tu berani wangin ati turani thu le lon po marul turani wangin sign chu ti turani ti na soya chu thu chu Evelyn chuan angai mo le a ma se pasal chu ngoi san ta zoka an chung ko chu in thara chuan an son luta Evelyn chuan lom mandang freezer lian taka dong le a kili chuan lo du lova muna he lutuk karen he don boxi ti na phuna ma se tak taka chuan a chung ti khana an thil tam tak da ngai tur chuan ati boi so kani hunenga mo nuwa chuan keli chu baseball match radio angai thak pa chuan zu aina atan laman chaklo wang chuan thinrimina aw fak waka an thanom te chuan an lo hawa thom dim turin an lo tia chu chuan keli chu ti thinrim zolte mema an chauka bung ro te chu ti chia abi taking freezer lian chu ve bitum ta chata Evelyn le an fa te chu po na omin an mani chan pui tu tur police an lo zong koala ma se police te chuan coffee inin keli te nen chuan met sung chang chuan soi ho tamai maya Evelyn ne na chuan a pasal chu amunga revele mayang tin an thil tar mata ang ko pui thiam chu Evelyn in counseling a mo wangin a lo tel ve boka ma se pastor chuan keli chuan chung ko lian tak chu akuta omani wangin a phur hi rite mema Evelyn chu tunai na sa a pasalta na innom zo ka siam tura tran la turina tita daya ama chuan hetiang hi ni biklo Evelyn chu aspiring scribe ani thina newspaper pakhat ta na thok thina ni kili ne na in ton lai hian kili hi benlar tak pakhata singer ania an hlim dun hle thin vandoi thak takin car accident wangin kili chuan a hroka hliam aneya azai chun zum thei talovani factory pakhata na tokin a chung ko en kola chu chuan a ril ruana sa takin hong aneya chu wangin Evelyn po hian khriat thiam na le do theina chin anei pha ani boinan to tu ka chuan Evelyn chuan bong hnuте man an mamo thu keli chu hrila an fanu tak chuan zumana a in sen hnem thu lo sei ve bok keli chu zak lea ang freezer lian tak a kha ma chu ni ti nei tur pakhatalo hon zia tur thu soya a kalma Evelyn ne na bong hnute man tura hnu chia chuan a dailova ani na ipte zong chu hai kola ma sela dai chuang lo
vani thak takin bong nu te sem tu alo thlen nu chi a chuan dak pu chuan lekha ron pe a chuta chuan poisa tela Evelyn chen bong nu te man chu a pe thei ta ni adota price lian tham takadon le chu shopping spree ni a an chu ka member zong chu an thil ei du zong zot veka no pang ho chuan candy te an ti a kili chuan scream cocktail ai ve chin chak thu a soya adu to ka a bazar thei ni alo thlen chuan Evelyn chuan ti dan tur ruam han sa a sa tu pula chuan adu zong te chu rila anin lak mai thein lo pek saksa thlapa dora thokho chu ama lo kai tur chawan ni lain akata chuan thil an lo da lu puimol mol boka afa te chuan a hun nei za chuan lo hril zela keli chuan ka te a chiat lo nan oil noi tur chu keng thlap boka a bazar lo tling hle mai Evelyn chuan choman to tak chuan aka chuan no vum thura keli chu asira chuan an hnukalo ula ma se an ho nu chuan keli chu amu ta chele ta thuta Evelyn in freezera ama aya ada khat ma sa chu alom lova chung ko izong tu ani na chu ati der thong in riani a chung te a thil le ngai lo te lim taka an ei lai chuan keli chu ron ti thin rim zual le a bar gar zan na lama freezer a thilom te chu arum pai chuaka a thei ang chu abana an huan lama te chuan a pai chuaka Evelyn chuan nga malangai du chuang lova a hlim lui thlata kili chu a beidong ta a spam chu la a kil khata chuan a mai na ei ta ringota Evelyn chuan a khonga ya an zinga thuve turin a vasoma pudding chu pe a chumi wang chuan kili chu trap le a kumli a liam nu chuan Evelyn chuan price rang chu ala dong ringa chu chuan an chung kwa chu na sa takin a puya kong khar thar vo sakte thomhno le ei turte a then sakor te chu an bil pek nan chuan an thal then ve boka a fau palam pathum te chu anin dang to a an fanu pa ber chu nursing school a akala an fa pau pa pani te chu basketball khelin Detroit Tiger nen contract kan saina Evelyn chu chuan atilom hleni kumsang kha zako somru kan itoa zangkha chu kili chuan zurui le chiam maya anom na hun chu soiselin chu wanga no pangpo chuak an ni atia Evelyn chu a jingles boy puina boy le a kili chuan a rhymes chu alo chang le ta ma se kili rhymes chu intiriam na lam hlir ani thunga a chung ko de chu engtik lai point an hlimma ma thin ti na sei sela ma se midang ho chu an nui mai maya a rhyme chu fiam thuwa an ngaya tlai kha chu kili chu na tangin alo ho ma in zuron hon le a bong hu te sem tu chu alo kal chuan poisa pek tur alo nei lova kili chuan kar lea an pek thei ma chu bong hu te te peve ram turin ange na bong hu te sem tu chuan a hrathiam le a ma se poisa chu kar lea an pek lo chuan a pek to lo tur thur hril zuya Evelyn chu in chunga bong hu te ne na valu le nu chuan kili chuan lo an khumin narim takin atoka ani chu ina lo omin Aram sajiak mai ani ti in an khuma a thinrim chuan Evelyn chu amman beta atluk pa a bong hute chu ke dar ta veka botol ke thema chuan Evelyn chu en ata kili chuan trapin ngai damadil zuya damdoi na ruai tuma taf chuan lo dangin ama chu tina tu ni thu lo rila no pangdang te chuan Chenoma chan pui an vadila anim bul chiami chuan Evelyn chu doctor muturin na kalpuya in an let le chuan zan lo ni to a Evelyn po kutuam pur chuan akira kili chuan thingpui nen lo moka
Evelyn chuan in thlak masaka duwa akuta man thei tak lo wangin Kelly chuan lo puya Evelyn chuan rem changa la in ti siakna tela in chunga an har satna na sataka apui chungpoa adiriam thin danin ama ti na thin zia te rila Kelly chuan a chuan thule chu tianga chan chu thopui ten anupui chu chungko e bel berzo ka ni ti an fiam thin wangani ti na rila adot le an lo mandon chu karan thal turle weekend trip new year ka engkim peksa vektoni a chuta kaltura Evelyn in siam mek lai chuan thudom lo takan dong le a police station atangin call andonga an papa pakhat chuan meche pakhat par sa tangin poisa lo ruwa Evelyn chuan va bel chuaka in an ho chu Kelly thinrim chuan an papa chu kuta thlak zuya an chung ko zong chuan apa nen chawa om chuan hlau vektoni chu wang chuan Evelyn chuan new year ka culture thul phale tarngota athil ti diklo siam thatnan zela ta naya army culture tuma anu chu motor khalzirti ra rot poka arotna chu anu chuan lo du lovin achan chu petrol an nei lo wangani nenga mazat nuwa chuan Evelyn chuan lekha thon dong le a lekha thon tu ta chu peina chung ko ni in ti siakna tel thin in tel khomani a Evelyn chu meeting a tel ve tura somani a mail somni panga hla chawani a ma se Kelly chuan ruai dulwa petrol man poisa lo nei ta poni se Saturday hun lu tak chu a thiante nena hun limom tak an man laya ani kara thuwa a hun khor la phal lawani a papa jinga pakhat chuan Evelyn vanina wanga vanina tlem te chu alo nei ve lawa petrol golon somni panga chu football pool atangin na dong lawa ma se Kelly nen chuan petrol nei tu tak chu tu sok nge ti in an in hil boya a chan chu an pahni hian anu nau te ming mangin an lo participate dun fo to wangani Evelyn chuan am boina chu ron thelin petrol chu ain zata in sem turin ati a chu chuan Kelly chu ti thinrim le a fapa chu lomin Evelyn chu meeting na ruairem ti a an chuama chia chuan boina dang lo thleng le a fa te jinga pakhat chuan anu thana pangpar bor hi ron ken saka ma se chu chuan thanom te huana mi ru ka lo ni a Evelyn chuan chumini chu an thanom te in zonga chuan ngai tam dilin a kalkuala rullet le dan tura ngai to ngai ani kumthuma lema kumsanga sako samruk pathum malo ni to a taf chuan motor ra khal thiam to a atopa chuan Evelyn meeting na ruai tu ani don ta a konglaka chuan kar chu overheat a taf chu mangang ta a ma se Evelyn chuan a siamna doran thlen ma chu tlan turin alo ti a doran va hmuwa mechanic chuan a siam nan dar kar khatanga yang alo ti a Evelyn chuan nga chu poi ti lo ani taf chuan Kelly in apa tren khata chiang lo ani ti sherengin a thlak lo lui ani ti chu a ring thlata ma se Evelyn chuan a sual wang ni lovin a fim khur lo wanga angai te joka a fanu chuan Evelyn chu Kelly hi lo nei lo top se a chan chu a man hun po nei lovin soina sona tang rek box sia tin angai to ngai em ti na jota ma se Evelyn chuan in sirna nei lo thule a fa te mangai thu rila dar kareng mo zat nu a chuan Evelyn chu meeting na a chuan ava thlenga unnuam takwa mangin rhymes te anin share tona until ti lai te chu anin en puya kumdanga chuan in ti siakna to lo tur thu te an soya an thatna zara an zinga ho tu ber chuan contest na entry form chun chu Evelyn ta na lo khek chan chu doctor paper in sumtam takalei saka ma se
ani chuan ama mo zokin na hriat awangin alo da that sak zawk ani an ho chuang khua lo tlai deuh to a an kongka hmalam chu alo in kala nunglama an phei chuan naupang ho zong chu huanga chuan an lo ama kongka hnunglam pawh chu a in kala Evelyn chuan a pasal chu va ava alo han pa chuan Evelyn a ho tlai deuh awang chuan alo la thinrim let zawk ma a thinrim chuan Evelyn bana chuan a thama naupang ho chuan lo zuanin anu chan nan an lo pot leta Evelyn chuan bola jeli chuan kili chu the a naupang ni lovin aman ati fai tur thu hril ngal boka chung boina pialama chuan kili chuan an chung ko tan surprise ania an dinner tan stick alo nia dokan thar Evelyn na thona tur lo le boka chumi nuwa chuan Evelyn chuan sanchin du om lo dong le a lon pe tu te hne na changin ko la donga an lon lak voi ni na chu a huna an rul lo tian run hriat thira Evelyn chuan hrethiam lo le a chan chu lon an la non to si lova chuta chuan keli in a hriat lo in kumthum liam ta khan a lo la ni ti hreta a dollar sang li ni somthum ma rul nge tur an nei ani Evelyn chuan naupang ho bula chuan in an chan tur thur hila amma ka tang nge in hria se tha ti ni keli lo ho nu chuan poisa an nei to lo thu lo hrila in soifia tuma poisa tlem tal nei lang chuan in kan lo le mai tur nia atia atu hriat chuan Evelyn chu atina a pasal chu in hi atani thu hriat tirnana tlai chaw an ei lai chuan Evelyn chuan naupang bula chuan omna tur tha an hmu lo hlau chuan rem ruat na siama a then chu an ni an nu te le pate te bula an amangai tur thur hila chu chuan an vai chuan ati trak ta a Evelyn chuan freezer atanga an nei tur om chhun chu la chuaka fridge plug chu ain volo ti ava hmua naupang hovin tran puina dila an tong trai lai chuan Evelyn chuan bong nu te sem chu kongka a hon saka bong nu te chu da kar le man pek chu a rem ti a chupa chuan a thom na balte lo kinga Evelyn chu bong nu te man chu na tok zong a tlak ti ratuma ma se mu sit na ngai na lo du lova anu chuan doctor paper hnoya thoka tangin ko la dunga interview tura an local tur thu an ron hriat tira Evelyn chuan a chung te zong chu moi taka alan theinan an in chung chu ti fai tira an poisa tlem nei chun chuan doctor paper bottle chu an lei thina ni ti lan tirnan an leya interview chu tuang takin akala ma se chak per tur chu kareng mo zat nuwa chau an hriat tona chu wangin an chung kwa chuan in chu an chan dona ni ti chuan poma keli chuan a thazonga ngai tu atlat tumin ngak turin ati a ma se no pangta chu a chunga chuan an thinrima poisa zong chan tu chu ama ni ti an hrila anin hialna chu Evelyn tan chuan mang an na tibel cha tu ania in sum zo lo in room a chuan trap turin atlan luta keli chuan zuin nem avatuma Evelyn chuan thil lenga machin feldan angai to chua zia then thu a hrila Evelyn chuan mi thiang hlim ani lo thu le ma lak ve a hun to ti a hrila ni liam sela Evelyn chuan ei tur a siam tlemin bol hlo a pol tlem tiala a topa chuan an chung ko chu an in pek chanta a phone lo rik chuan Evelyn chuan be se na reng nei lova ma se thulomom takin lo nga kani doctor paper in ti siak na chuan alo chak le a lomana chuan Switzerland trip te atela kar le dollar sang thuma e tam nen an chung ko chuan chu wani na chuan loma taf te lo taf chu a room a tap chungin atlan luta keli hne na chuan
midang chu lo en turin Evelyn chuan cha a Evelyn chuan taf chu an ena Kelly chu danglam don lo ni te rila Evelyn chuan chu pongpuya ma se lungai lo turle taf chuan a hmalam huna chuan a du te turin a rila hetiang hen nung reng to don big le nem ti na rila Evelyn chu Switzerland a chuan kallovin poisa a thlengin loan rulna na mangta zoka ma se doctor pe parina Texas ani khatatan company khuina ta na an somna vocation te naw chu anei ta thova hei hi Evelyn tan chuan thleng sil reng le khum siam boilowa aom voi khatna ani chumi hnu chuan inti siakna lom mandon le zin chua anei to lova ma se fa te en kol seiliana khove leng hmu tirin anun chu lim takin mangani kumeng maza dal hnu chuan Kelly chu athi masazoka poisa a boi to lo nan a pension poisa chu Evelyn mingin a secret account a chuan ada ani ti er chuaka anua Evelyn a thi ve hnu chuan an fa som te chu anina chuan an nu thla liam turle an chung kwa bungro te boipui thurin an local veka taf chu writer ni a anu typewriter chu ala a no pangzong chu nuam takin an khosa veka an vai deuh tho chuan nupui pasal nein fa ten nei veka na that takan tok bok taf chu writer na tholai chuan anu chanchin ziana bu wa ti chuaka anua he movie hi alo chua pha ta hi lani